Genesis bungsom thum pariat Juda le Tamari chumilai chuan heti hi ani a Juda chu a unaw te hnena ta achuka adula mi pakhat a hming hira chu azuk belta a tin Juda chuan chuta chuan kanan mi pakhat a hming suafanu a hmua tin ani chu aneya apol ta a ti chuan raya fapa a hringa tin Judan a hminga chuan era asa a tin arai le a fapa a hring le a tin anu in a hminga chuan onana asa a tin fapa a hring le peka a hminga chuan sela asa a chumi chu a hrin lai chuan Juda chu kejip khua a oma tin Juda chuan a fatir era chu nupui ani saka a hming chu Tamari ania tin Juda fatir era chu lalpa mit muin misual ania ti chuan lalpan ani chu atihlum ta a tin Juda chuan onana hnena I unu pui chu pola pasalte unaw ti tur chu ti sakla I utan chun chi thla sakro atia tin onana chuan chi thla tur chu ama thla ani don lo ti a hria a ti chuan heti hi ani a unu pui a pola piangin a utan chi a thla saklo na turin leya chuan atitla thina tin athil ti dan chu lalpa mit hmuh chuan sual takani a ti chuan ani po chu atihlum ta a tin Juda chuan amonu Tamari hnena chuan ka fapa sila hi apuitlin hmalo chuan ipa in lama pasal nei lovin lo riang che atia chutilo chuan ani po hi a ute angin athida ange ati ani ti chuan Tamari chu apa in lama chuan va ta a tin anakina chuan suafanu Juda nu pui chu athia tin Juda chuan angai alo re a timna khuwa aberam hulme tu te hnen lama chuan ama le athian adula mi hira chu an chhota a tin mi in Tamari chu ipu chu aberam hulme turin timna khuwa chhodon ti in an hrila ti chuan ani chuan apasal sunna silfen te chu hlipa in khuna puanin ain khua ain tuam thlata timna khokonga enaim kulkongka chuan alo thua sela chu apuitling to sia apa chuan anupuya ani saklo zawani ti a hria ani tin Juda chuan ani chu a hmu chuan no chi zuara ruata a hmai ain khu tlat sia ti chuan kongsira meichelam chu avapana ho khongai takin imudunang atia amau kha ni ti a hresi lova tin ani chuan mi mutpui chuan enge mi pekang atia tin ani chuan ran rual zinga mi kel no ka thonang che atia tin ani chuan chu iron thon ma a lo hren tur engamotal mi pe angem atia tin ani chuan hren tur enge ka pekang che atia tin ani chuan I hming nem na le I hrui I tiang ken nen khan atia ti chuan a pe a amut pui ta a tin alaka chuan fa apai ta a tin athova ain khu na puan chu a hlipa a mei thai na silfen te chu ain belle ta a tin Juda chuan athil hren chu mei chekuta ta la turin a thian pa adula mi kuta chuan kelno chu athona nima sela ani chuan ama chu awa hmuzo si lova chuti chuan mei che omna hmuna mi te hnena chuan kongsira enai ma no chizuar om kha khoya nge om tak ti in azota tin anni chuan no chizuar reng heta an love antia tin Juda hnena chuan akir le a ama chu ka hmuzo lo a hmuna mi te point no chizuar reng hetan lo anti poka atia tin Juda chuan nei hlen mai ro se chuti lo chuan kan mol pho dange ngaite hekel no hi ka thona ama I hmuzo silova atia tin thlathum emolai china chuan mi in Juda chu imonu Tamari chuan tlangwala ngaya chu lo po chu ngaite sona pai nge sin ti in an hrila tin Juda chuan hruai chuak ula halhumin omro se atia tin an hruai chuak chuan Tamari chuan heng thil nei tu palaka hianani naw ka pai ni ti in apu hnena chuan mi atir ta a ama vekin khongai takin heng hming nem na te
hrui te tiang te hi tu ta nge ni en chiang te khai ati boka tin Judah chuan chung thil chu ata ani ti alo hria a ani chu ka aina fel zawk ani ka fapa sila ka nei tir ta silova atia tin Judah chuan ani chu apol le ta hauk lova tin nau veilai chuan heti hi ani a ngai te a chula chuan phir an lo oma tin heti hi ani a nau a vei chuan pakhat chuan akut aron jen chuaka ti chuan nau charmi chuan hei hi a chuak masa zawk ani hi ti in a chela akuta chun la sen abun tira tin heti hi ani a akut chu alak lu le lai chuan ngai te a u nau chu alo chuak ta a ti chuan nau charmi chuan enga tinge chuana in siam ni atia chu wangin a minga chun peraza an sa a tin chumi hnuwa chuan a u nau akuta la sen bun kha alo chuak le a minga chuan zera an sa a athu thiang hlim kan chiar ngai thatu te tan lalpan wal som ro se amen